Bible thianghlim kan chhiar ange, Rom bung 13 chang 11 atangin, Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhar a hun tawh tak zet a ni tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi ral lek lek tawh a, khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paila eng thuamin i inthuam ang u. Luka bung 21 chang 25 na atangin, Tin nia te thla te arsia te chhinchhiahna a awm ang a, tuifinriat rum leh a phone avangin leiah pawh hnam tin hreawmna leh manganna a thleng ang. Thlabar avang leh khawvel thil lo thleng tur chu ngaihtuah avangin mite an thi dang ang, van thil tih theihna te chu a nghing dawn si a. Chuti hunah chuan mihring fapa hi thil tih theihna leh ropui nasa tak nen chhum zinga lo kal an hmu ang. Tin, chung thil chu a lo thlen tirin en chho ula, dak chhuak rawh u, intlanna tur chu a hnaih tak avangin. Tih leh Thesalonika thawnkhat bung li chang 60 atangin, Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhko chungnung ber aw nen, Pathian tawh tawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa anga, chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm reng te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Lalpan a thuthianghlim kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Tunlai khawvel chanchin, tunlai thil awmzia, tunah hian khawvel hi eng dinhmunah nge a din a, indopui pathumna te hi engtin nge a lo thlen ang a, chu indopui pathumna a lo thlen zawhah chuan engtin nge a awm dawn, khawvel hi a awm dawn. Nang leh kei hi engtin nge kan awm dawn tih te hi vawiin hian han sawi hi ka duh a ni. Khawvel hi kan en chuan news kan chhiar a kan ngaithla a, khawvel hi kan en chuan khawvel hian a tawpna ni hi a hnaih em em tawh a. News te kan ngaithla a kan chhiar a, Lal Isua lo kal lehna ni hi khawvel dinhmun en hi chuan a hnai tawh ngawih ngawih hian ka zuk hre thin a. Mathaia bung 24 kan chhiar chuan hnam hrang leh hnam hrang an indo ang a, ram hrang leh ram hrang an indo ang a, hmun hrang hrangah lir a nghing ang a, tram te a tla ang a, in mang an lo nan fimkhur rawh u. Chu chu lo thleng tur reng a ni, a ti a ni. Nimahse tawpna chu a la ni rih lovang. Chung zawng zawng chu nau vei tan tirhna a ni, a ti a ni, Mathai bung 24 ah khan. Han en ila, han ngaihven ila, maw nitin news kan ngaithla a, nitin kan chhiar a, hnam hrang hrang inkara inhuatna nasat tawh zia te, ram hrang hrang te maw an indo thu hi kan hre chur chur reng a. Hmun hrang hrangah lir a nghing an ti a, chu lir nghing chuan chhiatna a thlen zawih zawih a. Chu chanchin chhia te chu kan hre mawlh mawlh reng a ni. Chu chu eng nge ni kan tih chuan nau vei tan tirhna a ti a ni Bible chuan. Nu in nau a pai a, nau a vei chuan nau a hring lek lek tawh tihna a ni. Chuvah chuan tunlai khawvel thil thleng kan en a, Lal Isua lo kal leh dawn hnaih a a sawi zawng zawng te a lo thleng mawlh mawlh mai kan tih kan hmuh vang hian Lal Isua lo kal lehna hi vawiin hian a hnai tawh a ni tih hi a lantir a ni. Chutah chuan Thesalonika thawn hnih bung hnih changtum kan chhiar chuan Lal Isua hi khawvela a rawn kal hma hian thil thleng ngei ngei tur pahnih a sawi a ni. Lal Isua lo kal lehna hi he thil pahnih hian a tlak khalh ngei ngei dawn a, pakhatnaah chuan tluksanna a thleng hmasa ang. A pahnihnaah chuan dan bawhchhepa boral fapa a rawn lang ang a ti a ni. Mathaia bung 24 chang 37 kan en chuan mihring fapa lo kal lehna chu no a dam lai ang bawk kha a ni ang a ti bawk a ni. Vawinia hian an en ila, khawvel hi an en ila. Khawvel Kristian te Kristian ual hi an thlir ila, vawinia hian khawvel Kristian te hian Lal Isua hi kan tluksan ruih ruih a. Dan bawhchhepa boral fapa a lo lanna tur erawh chuan indopui pathum nei a thlen ngei ngei a ngai thung a ni. Vawiinian khawvel sualna te an en ila tiraw? Noa dam lai huna Pathianin khawvel a hremna chhan sualna nasa lutuk kha vawiiniah hian he khawvelah pawhin kan tawng mek a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula hian kan hriat loh hi hlau em em a. Tihder a kan awm te hlau a, chuvang chuan Thessalonika khan tumah in tihder cheu suh se a ti a ni. Chuvang chuan vawinia hian e buma kan awm lohna tur hian vawinia hian Lalpa ropui nan he thuchah hi sawi ka tum a ni. Ani chuan indopui pathumna chu engtinge lo thlen ang? Mithiamte chuan indopui pathumna thleng lek lek tawh ni te an ti a. Nimahse indopui pathumna hi a lo thlen hunah chuan tute nge indo vang tih hi An sawi ngai lo a ni. Vawiini hian Bible a inziak hmang hian chiang taka han sawi lan hi ka tum dawn a ni. Indopui pakhatna te, pahnihna te, Allied Power te an tia maw, Axis Power te tikhan an indo a, ram leh ram kha an tangkhawm a, an inep a, a indo a. Chutiang chiah chuan Indopui pathumna a lo thlen chuan Russia Federation te leh European Federation te hi an indo dawn a ni. Russian Federation kan tih chuan tute nge? Russia leh a thuihhruai te, China te, North Korea te leh an lam tang ho zawng zawng kha Russian Federation lamah an tang ang. European Federation kan tih ve thung chu enge kan tih chuan Europe ram tangrual leh US leh thurualpui zawng zawng te leh Australia te Japan thlengin European Federation lamah hian an tang dawn a ni. Chu chu engtin nge i sawi theih i ti mai thei, chu chu engtin nge huai taka i sawi ngam i ti mai thei. Vawiini hian Bible a inziak ang hian Vawiinen ka sawi dawn a ni. Joel a bung hnih chang 20 kha chhiar la, Thupuan bung 60 chang 12 kha chhiar la, Zakaria bung 14 chang 8 kha chhiar rawh, Thupuan bung 13 chang 1 kha chhiar rawh, Thupuan bung 17 chang 1 kha chhiar rawh, Daniel a bung 7 chang 3 kha chhiar rawh, Isaia bung 24 chang 13 kha chhiar rawh. Chutah chuan Pathian hian he khawvel pumpui hi hmun thumah a then phawk mai ni. A pakhatnaah chuan ram laili a ti a, chu ram laili chu eng nge? Asia leh Africa continent kan tih hi ram laili a tih chu ni. A pahnihna chuan khawthlang tuifinriat a ti a, he tuifinriat a sawi hi tui tak tak ni lovin mite, chite, hnamte, tawngte a ni. Chuvang chuan khawthlang tuifinriat a tih chu Europe mipui, Europe ram tangrual leh America continent te, Australia kan tih te hi a huam a ni. Chutah chuan a pathumna chuan Ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te a ti leh a ni. Chu ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur che chu tunge? Nichina kan sawi Russia leh a thuihhruai te Communist sawrkar an lam tang ho zawng zawng kha khaw ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te a tih te chu ni. A nih leh Muslim ram tangrual ho hi Arab ram te Muslim ram te khawiah nge an tan ve ang? Heng Muslim ram zawng zawng hi ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te lamah an tang dawn. Engvang nge kan tih chuan Israel hi an huatna avangin ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur Russia, China te thuihhruai lamah hian an tang dawn a ni. Chu chu engtin nge i sawi theih i ti mai thei. Khawvel news kan en chuan Muslim ram te hian Israel hi an ngeih ngai lo. Israel humtu lian ber number one chu United State a ni. Chumi nih vang chuan Muslim ramah hian US thian tha tam tak an awm tunah pawh ni mahse Israel an huatna vang hian US leh Israel tan no lohna lam lamah hian heng ram ho hi an tang dawn a ni. Chu chu a chian em em na chhan chu Muslim ram te hian Israel i tih boral hi an chak ngawih ngawih a. Iran phei chuan vawi tam tak hi a vo a, he khawvel map ata hi nuai boral hi an tum a ni. Chu chuan hriat avangin US leh a thurualpui te hian Iran hian nuclear ralthuam hi nei ang tih hi an hlau lutuk a. Chuvang chuan Iran hian nuclear ralthuam a siam dawn a, uranium a thlit fim hian nuclear ralthuam a siam thei tep tawh tih an hria a. June ni 22 2015, 2025 khan US leh Israel tangkawp chuan Iran nuclear facility kha an bomb hmiah mai ni. United State of America, US, chuan a bomb tha chi a thawh chhuak a, an zuk bomb chhe vek a ni. Chuvang chuan Iran hian nuclear ralthuam a neih hian Israel hi bomb dawn tlat hian an hria a, a nei tur a ni lo tih hi tunah hian an thupui a ni tawp mai ni. Nimahse, nimin lawkah news kan hriat chu eng nge? Russia chuan Iran hi nuclear deal a siampui dawn tih hi news an rawn puang leh tawh a ni. Khawvel laka inhriattir dan chuan power siam chhuah nan an tia, nimahse a thuruk takah chuan hemi phenah hian thil awm hi a awm niin an ngai a ni. Tichuan Zakaria bung 12 chang khata sawi ang khan, Ngai rawh Jerusalem chu a vela mipui zawng zawng tan ruihna novah ka siam ang, a ti a ni. Chuvang chuan Jerusalem khu an rui a, a vela hnam ho, Muslim ram ho te khuan an rui nuai nuai a ni tunah khuan. Tuna Israel leh Hamas an han indo ah te hian maw Muslim ram hi tunah hian an tang rual thap mai ni. September ni kuah khan Israel chuan Qatar khawpui an tih Doha ah khan Hamas hruaitu te an awm tih kha a hria. Chu chu jet fighter a tir a, a va bum a, a building chawpin. Chu chu Qatar hian thin hi a ti rim em em mai a. Qatar kan tih chu US thian tha lutuk a ni. US hian a hmai a phih a, kan hriat hmain an lo va bei hman, kan hriat chu a tlai a ni an ti ni. Mahse Qatar hi lungawi thei lo va, Israel hi tan tlatin an hria a, an thian tha ram ho pawh kha an lungawi lo a ni tunah hian. Chuvang chuan September ni 15 khan Arab League leh Islamic Co-operation ho kha an inhmu khawm a ni. Chutah chuan enge an sawi? Muslim NATO te kha a rawn ri chhuak a ni. Chutah chuan an thu proposal siam pakhat mahse official a an pass loh pakhat a awm a. Chu chu enge kan tih chuan Muslim ram zawng zawng hi kan tang ho anga, Muslim ram pakhat hi beia awm chuan kan za vaiin kan beih rawn ang tia proposal an siam kha tunah hian approve theih maiin a awm tawh a ni. Chumi bawh zuina tan chuan September ni 17 ah khan Saudi Arabia hi rawn che chap mai ni. Muslim ram hi nuclear nei dang an awm lo va, a nei awm chhun chu Pakistan a ni. Kha kha an hria a, Saudi Arabia chuan Pakistan kha inremna a siampui a, defence agreement a siampui a. Chutah an agreement zing a tel chu a tul a nih phawt chuan Pakistan hian Saudi Arabia-ah Nuclear ralthuam a supply thei ang tih kha a tel a ni. Chuvang chuan khawvel hi tunah hian e muanga kan ngaih ang hian a Lalpa chu thutiam kawnga muang lo vangin khawvel hi a insingsa mup mup a, khawvel insingsak dan hi kan hriat a ngai ni. Africa khawmualpui ho hi khawiah nge an tan ve dawn tih zawhna kha i nei ni. Africa khawmualpuia ram ho hi Western khawthlang lampang hmasawnna mila ke pen tum an ni thin a ni. A awmzia chu khawthlang khuang vuak ruala lam thin ho an ni. America leh Europe ho ram ṭhuihruaite thurualpui an ni. Nimahse, tunah hian Africa khawmualpuiah hian ram pakhat lar deuh mai a awm a, chu chu Burkina Faso an tih hi a ni. Chutah chuan President naupang tak mai kum 37 mi an nei a, Ibrahim Traore a ni a hming chu. Chu chuan hman la tak tak mai a ram chhungah khan hman la a, French sipai te kha an ram atang khan a hnawt chhuak a, chu mai ni lo a Europe rama company tam tak mai kha maw an ram atang hnawt chhuak ruih ruih mai ni. Chu chu a hmalakna chuan tunah hian Africa khawmualpui ram te a ti thang harh tan a ni. Chutah chuan Burkina Faso kan ti leh Mali kan ti leh Niger ram hian tunah hian Economic Community of West African State, ECOWAS, an tia. Chu chu khawthlang lampang ho mila hmasawnna kalpui duh pawl, khawthlang lampang bel tlat pawl kha tunah hian an chhuahsan a ni. Chu mai ni loa International Criminal Court kan tih ICC hi an chhuahsan bawk a ni. Chutah chuan enge lo thleng kan tih chuan May thla khan Ibrahim Traore chu Russia ramah han kal a. Russia rama han kal khan enge han tih? Russian President Putin-a nen inremna an han siam a ni. Chutah an inremna chuan enge an rama Russia embassy hun rei tak an khar tawh kha hawn a han phalsak leh a. Chu mai ni lova an rama an sipaite dah a han remti bawk a ni. Chu mai ni lo Russia company ho kha an ramah khan lo lut ruih ruih rawh se a ti a, tunah hian Russia company tan kawng a hawng mek a ni. Chu chuan enge entir kan tih chuan a hmalakna chuan tunah hian Africa khawmualpui ram te hi a ti thang harh a, khawthlang lampang hawi khan tunah hian Russia leh China lampang hi an hawi tan tawh a ni. Chuvang chuan South Africa khawmualpui ho hi Arab ram tam tak an awm bawk avangin an tanna tur chu ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te lamah khan an tang dawn a ni. Tichuan thupuan bung 16 chang 12 ah chuan engtinge tih? Ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te inpeihsa diam an lo kal theihna turin Euphrates lui chu a kang chat ta a, a ti. Vawinia hian news in en chuan Euphrates lui, lui lian lutuk hi a kang chat lek lek tawh a ni. Mithiamte chuan kum rei lo te ah hian lei char a kal kai theih khawpin Euphrates lui hi a kang chat dawn an ti a ni. Eden huan atang khan lui pali a luang chhuak a, pakhatna chuan Pison, Gihon, enge ni Hiddekel leh Euphrates lui te kha a luang chhuak a ni. Chu Eden huana lui pali luang chhuak chuan enge entir kan tih chuan thuthlung pali te kha entir a ni. A tawp ber Euphrates lui hian enge entir kan tih chuan Thlarau Thianghlim a entir a ni. Vawinia hian Euphrates lui lo kang chat lek lek ta hian enge entir kan tih chuan khawvelah hian Thlarau Thianghlim hi a kang chat mek tih a entir a ni. Zentel te ni hi e vawiin a kin mek a, Thlarau Thianghlim i zentel te lam atang hian a in a insaseng mek tihna a entir a ni. Chuti a nih chuan Thlarau Thianghlim i a insaseng a, zentel te ni a kin chuan enge lo thleng ang? A nei tam te chu pek belh chhan ni anga, a nei tlem te chu an nei chhun pawh laksak a ni ang a ti. Thlarau Thianghlim i nei sa pawh i nei tlem chuan laksak i ni dawn a ni. Chu zentel te nia lo kin chuan Thlarau Thianghlim hi duhin a au mai la, au ei tur a awm tawh dawn lo. Pathian chuan zentel te hawisanin Israel te lam kha a hawi tawh dawn a ni. Chuvang chuan e, vawinia pawh hian e, unau te u, Zentel te ni hi a tin tan mek a, i lal lukhum kha e, tuman an chhuhsak lo nan che, i thil nei sa kha vawng tlat turin Lalpan vawiin hian a au che a ni. Ka lo kal thuai dawn e, tuman i lal lukhum chu an laksak loh nan che, i thil neih sa kha vawng tlat rawh a ti. Ni chhuahna lam atanga lo lal lo kal tur a ti te chu Russia te, China te, North Korea te, Communist sorkar ram dang te an ni a. Vawiin nia an inzawmna te maw a thuk lutuk tawh a ni. June ni 18 sang ni 25. 2024 khan a vawi khat nan Russia President hi North Korea a zin a ni. Chutah chuan North Korea nen hian agreement an siam a, chu an agreement siamah chuan North Korea emaw Russia emaw hi ram dangin an beih chuan an inpui ang tih khan agreement an siam a ni. Chumi denchhen chuan tunah Russia leh Ukraine an indo hian North Korea sipai 10,000 leh sanga chuang hi Russia ram tanpui turin Ukraine ah an kal a ni. Chu mai ni lova China leh North Korea hian thuthlung nghet tak an siam a. Chu an thuthlung siam chu 1961 ah khan an siam a, kum 20 dan an renew a, 1981 ah an renew leh a, 21 ah an renew leh a, 2021 ah khan an renew leh a ni. Chu chu an inremna siamah chuan enge China emaw North Korea emaw hi zawk zawk hi beitu an awm chuan an beih rawn dawn a ni. Chuvang chuan ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur a tih te an inzawm khawm mup mup tan a ni. Tunah hian September ni thum khan China chuan indopui pahnihna Japan an hnehna kha an lawm a ni. 80 anniversary kha an lawm a ni. Chutah chuan military parade ropui lutuk kha an buatsaih a. Chutah chuan Russia President an sawm a, North Korea President an sawm a, chu mai ni lo Iran President an sawm a, Myanmar junta chief an tia, Myanmar chief te kha an sawm a. Chu bakah ram tam tak hruaitute kha an sawm a ni. Chutah chuan China hian thu rawn chhuah a ni. Chu a thuchhuah chu eng nge? Khawvel hian duhthlan tur pahnih chiah a nei, remna leh indona. Khawi zawk nge a thlan dawn tih hian China hian zawhna an rawn siam a ni. America leh a ṭhuihruai ho khawthlang ram te hian Russia hi an hrek belh zel a nih chuan China hi a ṭhian ṭha em em Russia bulah hian a ding hreh dawn lo tih kha thu an rawn chhuah a ni. Chu mai ni lo a North Korea khan thu an rawn chhuah ve nghal a, Russia hi kan theih ang angin kan pui zel dawn an rawn ti a ni. Al Jazeera News chuan an rawn tarlang a, kumin June thla khan China sipai te pawh Russia pui turin Ukraine an hmuh thu an rawn sawi a ni. China hian Russia hi sum tam takin a pui a ni Ukraine indona pawh hian. Chungte ni vang chuan e, ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur te an inbuatsaih sung sung mai ni. Tichuan, Europe tangrual hian organization pakhat an din a, chu chu NATO a ni. North Atlantic Treaty Organization an tia, kum 1949 khan an din a ni. He NATO-ah hian tunah hian ram 32 an awm mek a ni. Engvangin nge US leh a thurualpui hian NATO an din kan tih chuan Russia ram ep nan, Russia ep nan hian an din a ni. Kum 1997 khan Cold War a awm a, tah chuan US leh Russia kha an indo a ni. Cold War ralthuam hmanga indona ni lovin. Khami zawh a kum kum leh 1949 khan NATO hi an din nghal a ni. Tichuan, tunlaiah chuan news han en ila, news kan hriat lar em em, kan hriat sat nasat em em kan tih chu NATO ram member te an ram chungah khan Russia hian a drone a thlawh tir thin a ni. Drone mai ni lo a Poland ram chungah te, Finland ram chungah te, Estonia ram chungah te, Baltic Sea chungah te khan Russia hian a drone leh jet fighter kha thlawh luh tir thin a ni. Chu chu NATO ram te an ral khel nasa em em a. Article number five hi an sawi ri chung tawh mai ni. Article number five chu enge kan tih chuan NATO member ram kha ram dangin an beih chuan an za vaiin an tang rual anga an beih rawn dawn a ni. Chu article number five chu an sawi ri chhen tawh a ni. Chu chu an hria, tunah hian NATO chuan an ral thuam ho kha NATO member ram te ah Russia ep nan khan ram ri hnaih ah tunah hian an enge an thial lut chur chur mai ni. Air defense system te an thawn lut a. Heng zawng zawng hi engvang nge kan tih chuan Russia hian NATO hi min rawn rum thai a ni an ti a ni. Chuvang chuan NATO chuan thu a chhuah a, an thu chhuah chuan enge NATO member ram chungah Russia drone emaw fighter emaw a thlawk a nih chuan NATO ram te hian in lo kap thla nghal tur a ni an ti a ni. Chu chu tun kar tirah khan US President Donald Trump-a hian a approve tawh a ni. Tunah hian NATO leh Russia an inep lai hian US President hi chu a ngawi reng a, thu hi a nei ve vak lo a ni. Nimahse tunah chuan Donald Trump-a hian chu an thu pass chu a support, a approve thlap tawh a ni. Chuti a nih chuan NATO leh Russia indona te hi a lo thleng a nih chuan Europe ram tangrual leh Russia leh a thuihhruai indona hi a rawn thleng mai thei. Chu chu mithiamte sawi dan a ni. Chuti lai chuan Middle East lam han en ve thung ila tiraw an buai em em tunah hian Middle East hi an buai lutuk. Engvang nge kan tih chuan October ni sarih sang ni 23 ah khan Hamas kan tih leh Islamic militant Palestine militant kan tih ho khan Israel mi 1200 pawi sawi lo khan va that a ni. Chu mai ni loa mi 251 kha an hreng a. Kha khan Israel thin hi a ti ur a, Hamas nuai chimi tum hian tunah hian Israel hian an bei tak tak mai a. Tunah phei chuan Gaza ram pum la turin Israel hian beihpui a thlak a ni. Chu chu Muslim ram te hian an helh em em mai a. Mahni lawkah khan September thla khan thlalai hawl velah khan United Nation hian Assembly a ko va. Chutah chuan ram 57 hian Israel demna thu an sawi a, two state solution kha an pawm tawh a ni. Two state solution chu eng nge kan tih chuan Israel hi tunah hian independent state a nia a ni sa a, Palestine kan tih ve thung erawh kha chu independent state a ni lo va. Chu chu ram 57 hian Palestine hi independent ve rawh se an ti a ni. Nimahse Israel hian a rem ti ngai dawn lo. Benjamin Netanyahu chuan thu a rawn chhuah a. Vawiinian Israel chuan kan rem ti ngai dawn lo. A pawmpuitu ram zawng zawng te hian October ni sareh Israel mite thattu ho kha chawimawina lal lukhum in khum tir a ni, tiin Benjamin Netanyahu chuan thu a chhuah a ni. US hian a thlawp tlat a, tunah hian US hi a tawng loh chuan a pawmpui loh chuan he an thupass hian awmzia a awm angem aw tih hi tunah hian an ngaihdan a ni. Chu mai ni lova khawvela ram developed country kan tih ho G7 ram zingah hian UK hian a pawmpui tawh a, chu mai ni loa France in a pawmpui tawh a, Canada in a pawmpui tawh a, Australia hian independent state Palestine a awm theih nan hian an pawmpui tawh a ni. G20 ah chuan ram 15 hian tunah hian an pawmpui tawh bawk a ni. Nimahse Israel chu US hian a hum tlat a, US hian a pawmpui ve thei lo va, chuvang chuan hmannia UN Security Council an meeting ah khan Israel hi Gaza beinei ti tawp rawh se, inhnuk dawk rawh se tia resolution an pass a kha United State of America, USA, chuan a veto power hmangin a dang thla hmiah mai ni. Israel hi US hian a hum tlat avang hian tunah hian an duh angin hma an la thei lo a ni. Nimahse nizan lawkah chuan enge nimin lawkah chuan news lo thleng kan tih chuan Donald Trump-a hian thu a rawn chhuah a, point 21 inremna ka siam a, hei hi Israel leh Palestinian hian an pawm tur a ni. Israel hian a bei hi duh tawk tawh sela, inhnuk dawk tawh rawh se. He ka ruahmanna siam point 21 hi kan sawi ho vang a ti tawh a ni. Chuti a nih chuan US hian a pawmpui a Palestine ram hi a lo piang a nih faih chuan Israel hian a duh dawn si lo va, Middle East atang khuan indona hi a lo thleng lo ang tih a sawi theih lo a ni. Khawvel hian en ila maw, khawvel hi a ral muang lo ngawih ngawih tawh a. Thupuan bungruk chang thum leh chang li kan en chuan sakawr sen kan hmu ni. Tunah hian khawvel hi sakawr sen hunah hian a lut tan mek a ni tih hi khawvel en hian a hriat thei a ni. Chu sakawr chuan enge entir kan tih chuan indona a entir a, sakawr sen chuan enge entir, thisen chhuahna leh thinurna phuba lakna kha a entir a. Chu sakawr sen chungah chuan sakawlh a chuang a, khandaih lian pui a keng a ti. Chu khandaih lian pui a ken chu enge kan tih chuan nuclear ralthuam hi a ni. Chuvang chuan Russia te USA kan tih te hian tunah hian nuclear ralthuam hi an sawi ri chhen tawh mai ni. Chuvang chuan khawvel hi nuclear ralthuam a indona indopui pathum nei a thleng lek lek tawh a ni tih hi khawvel news kan en chuan kan hmu thei a ni. Indopui pathum nei a lo thlen ve leh chuan khawvel pum sorkar zawng zawng hi an tel ang a, a hma kan sawi tawh ang khan a bul tumtu chu pahnih angin kan sawi thei ang. European Federation leh Russia Federation an ni dawn a ni. Chu mite tangkhawm chu an han indo ang a, tunge hnehna chang ang? European Federation kan tih te hian hnehna an chang dawn a ni. Vawiini hian i va sawi huai ve min ti mai thei. Heng te engtin nge i sawi ngam pawh min ti mai thei. Nimahse thupuan bung 13 chang khatah khan sakawlh lo chhuahna tur chu khawthlang tui finriat a ti. Europe ram tangrual atang khuan sakawlh hi a lo chhuah dawn avangin European Federation hian hnehna an chang ngei ngei dawn a ni. Indopui pathumna a lo thleng ang a, European Federation in hnehna an chang ang a, chutah chuan enge lo thleng dawn? Indona zawh fe leh sakawlh lalram a lo ding dawn a ni. Pathian hian Daniela hnenah Israel fate tan hapta 70 a pe a ni. Chu hapta 70 atang chuan hapta 69 hi tunah hian an hmang zo tawh a ni. Hapta 69 chhunga thleng tur zawng zawng a sawi kha vawiini hian a thleng kim vek tawh a ni. Chuvang chuan hapta 70 kum 490 a pe a, Israel te hian kum 483 hapta 69 an hmang zo tawh a ni. Hapta khat kum sarih chhung hi hman tur an la nei a ni. Khawvela in sorkar pakhat sakawlh lalram a lo din ve leh atang khan chu hapta 70 kinna tur hapta khat an hman dan chu a intan tawh dawn a ni. Tichuan, sakawlh lalram a lo din chuan eng nge lo thleng dawn? Daniel-a bung 11 chang 45 a sawi ang hian, Tuipui leh tlang thianghlim ropui tak inkarah a lal puan in chu a hung ang a ti avangin, chu sakawlh chuan Jerusalem-ah khuan a lal thutthleng a hung dawn a ni. Tichuan, Daniel-a bungkua chang 27 kan chhiar chuan, Sakawlh leh Israel fate khan thuthlung nghet tak an siam dawn. Chu chu Isaia bung 28 chang 15, Thihna nen kan inzawm ta, Seol lakah thu kan thlung ta a tih kha lo thleng dawn a ni. Tichuan enge lo thleng leh dawn? Indopui pathumna ah an chhut chhiat tawh. Dumawk rawk hmunah khan Jerusalem Temple pathum nei an din thar leh dawn a ni. Chu Jerusalem Temple pathumna an din thar tur chu chak lak ngah sa diam a nih avangin he Temple pathumna din chhung hi rei dawn lo va, tubo leh do lung ri a ri dawn lo an ti a ni. Chutah chuan Daniel-a bungkua a rawn sawi ang khan Israel fate kha chu Solomon-a temple chhungah chuan an inthawi leh dawn a ni. Sakawlh khan inthawi a rem tih avangin zalen takin an inthawi dawn a ni. Tichuan enge lo thleng dawn? Thupuan bung 13 chang 17 kan en chuan pawisa pakhat hman a lo thleng tawh dawn a ni. Chu pawisa pakhat man a rawn thlen chuan sakawlh chhinchhiahna a rawn chhuak tawh ang a, kutah emaw chalah emaw chhinchhiahna nei lo tan chuan an lei leh an hralh kha an khap dawn a ni. Vawinia hian Aadhaar card hlau te an awm a ni Mizoramah pawh Aadhaar card nei duh lo te an awm. Heng ho zawng zawng hi hnena vawinia ka sawi duh chu Aadhaar card hi sakawlh chhinchhiahna a ni lo tih hi ka sawi duh a ni. I ipte atanga i phawrh chut chut theih a bo theih kha sakawlh chhinchhiahna a ni dawn lo. Sakawlh chhinchhiahna chu enge a ni kan tih chuan microchip Bu fang tiat aia te, chip te reuh te kha i kutah emaw i chalah emaw an implant dawn a ni, an phum dawn a ni. Chu chhinchhiahna nei lo tan chuan kan lei leh kan hralh kha khap a ni dawn a ni. Tichuan, kum thum leh a chanve, hapta chanve ah khan Krista ringtu, Krista zuitu, Krista tana invawng thianghlim a, sakawlh leh lem chibai buk duh lo zawng zawng te ti duh dan a rapthlak lutuk hi kan tuar dawn a ni. Mi tam tak chuan ti duh dan a tuar lovin vanah lak chhovin kan awm ang an ti. Ni mahse, hei hi zirtirna dik lo a ni. Chu chu engvangin nge sawi ngam kan tih chuan thupuan bungruk chang sawm kha han chhiar teh. Ti duhdah tuartu te ṭah aw a ni. Lalpa, kan thisen phuba hi e la lovin engtia rei nge i awm dawn le tiin an ṭap dawn a nih chu. Chung ṭap tur te chu e tute nge sakawlh ti duhdahna tuartu te kha mawle. Nimahse, thupuan bung 17 chang 14 a sawi ang hian, Ko-a te, Thlana te, Rinawma te chuan chung chu an hneh ang, a ti. Vawiin hian e, sakawlh leh lem chibai buk lo turin Lalpan min chhinchhiah a, vawiin chuan nang leh kei chuan kan hneh dawn a nih chu. Tichuan, enge lo thleng zel ang? Thupuan bung 11 chang 3 kan en chuan, Thuhretu pahnihten Israel ramah khan Sai puan sinin ni sangkhat 260 chanchin tha an hrilh ang a ti. Kum thum leh chanve chhung kha thuhretu pahnihte khan chanchin tha an hrilh dawn a ni. He thuhretu pahnihte hi Bible hian tute nge an ni tih hi a sawi miah lo by name in. Thupuan bung sawm pakhatah khan an chanchin a ziak a, chutah an chanchin a zia dan chuan tui thisen an chantir thei a ti. Chu mai ni lova ruah sur lo nan van pawh an ti ping thei a ti. Tui thisen a chantir theitu chu tunge Mosia a ni. Van kha ruah sur lo nana van ti ping theitu chu tunge Zawlnei Eliza a ni. Chuvang chuan he thuhretu pahnih a tih hi Zawlnei Eliza leh Mosia kha an ni. Tichuan thupuan bung saria sawi ang khan chu an chanchin tha hrilna avang chuan Israel mi nuai khat leh sing li leh sang li kha chhinchhi an ning a, Thlarau Thianghlim vawinia i chan ang hi Lalpan a pe ve dawn a ni. Israel hnam 12 atang khan mi 10,000 leh 2000 kha a thlang chhuak ang a, an zavaiin mi 2,000 leh 4,000 leh 4,000 an ni dawn a ni. Tichuan thupuan bung 11 chang saria sawi ang khan sakawlh chu leilaw te tangin a lo chhuak ang a, chu thuhretu pahnih, thuhriltu pahnih, zawl nei pahnih te chu a ti hlum ang a ti. Mak em em chu kha thuhretu pahnih te khan thil tih theihna an nei nasa dawn a, anmahni tihnat tum te kha chu maw an ka atanga mei tih chhuah theihna te kha an nei dawn a nih chu. Chu chu sakawlh hian thupuan bung 11 chang saria sawi ang hian sakawlh hian zawl nei pahnih te chu a ti hlum mang a. Thesalonika thawnhnih bung hnih chang li a sawi ang khan kha sakawlh kha a inti lian ang a, Pathian ang hial khan e a rawn inlar chhuak dawn a nih chu. Jerusalem temple ah khan Pathian ang hial khan a rawn inlar chhuak ang a, Daniel a bungkua chang 27 a kan sawi Israel nena an thuthlung siam kha a rawn chhu chat ang a, Israel te an inthawi kha a phalsak tawh lo vang a, sakhua zawng zawng kha a do dawn a ni. Chutah chuan enge lo thleng dawn kan tih chuan Israel fate khan kha sakawlh kha e, an lal Messia ni lo tih hi an hre chhuak dawn a nih chu. Tichuan e, Israel fate leh sakawlh lalram kha an han indo ta ang a, sakawlh leh thurualpui zawng zawng te khan Israel kha an do rawn dawn a ni. A rapthlak dawn lutuk a e, Jehosaphata phai ruamah sakawr thir barh thlengin thi tling dawn a nih chu. Israel fate kha Thlarau Thianghlim tel lo martarna kha an thleng ang a. an martar zawih zawih ang, an lal Messia tan khan e thih kha an huam dawn a nih chu. Nimahse chuti lai tak mai chuan enge lo thleng dawn le? Thessalonika bung thawnkhat bung li ah khan engtinge tih kha ziak kha lo thleng dawn? Chu chu enge kan tih chuan Lalpa ngei chu au thawm nen, Vantirhko chungnung beraw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo kal dawn a nih chu mawle. Chutah chuan e ropui dawn lutuk a, Israel fate kha pui tur khan van chhum chung atang khian e kan Lalpa leh kan tlantu kha rawn kal dawn a. Engtinge tih kha Bible chuan Olive tlanga ke rawn nghat anga, nimahse kha Olive tlang pawh khan a zo dawn lo va, a phel phawk ang a ti. Tawtawrawt nasa tak mai a riang a, van chhung chung atang khian e, kan Lalpa Isua Krista chu a lo kal dawn a nih chu. Chutah chuan enge lo thleng dawn? Mi thianghlim Krista muhil tawh zawng zawng kha an thlan atan lo tho vang a. Chumi rual chuan nang leh kei nungdam a lo hmuak thlengtu zawng zawng te pawh kha ti danglamin kan awm ang e. Van chhum chunga an mahni rual khan kan chho ve dawn a nih chu mawle. A van ropui dawn tak em. Chu chu lawm thupuan bungriat chang khatah khan darkar chanve lai van a reh a ti. He van a reh hi eng thil dang a ni lo, Kohhran a sawi na nia kha Kohhran kha vanah lak chhovin a awm a, chu darkar chanve chu van a reh a ti a ni. Thupuan bungluk chang 14 ah chuan engtinge tih van inzial ka hmu a a ti. Kha van inzial kha e chung lama ringtu lak chho kha a ni tlat a nih chu. Tichuan chu Lal Isua lo kalna chu khawvel pumah hian vawi leh khatah hian a thleng rual dawn a. A then tan chuan zan a ni anga an mut lai a ni anga, a then tan chuan burawp rawt sawmna hmuna an awm lai a ni anga, tlai emaw zing emaw a ni anga, a then tan chuan chhun lo an feh lai a ni dawn a ni. Chu Krista lo kal len a ni chu e, mit tinrengin a hmu ang a, amah chhuntu te ngei pawh khan an hmu dawn a nih chu mawle. Engtinge an tih kha, hlauvin an tlan chiang a, tlanga min del rawh an ti ang a, lungpui min del rawh an ti ang. Hlauvin e, khawvel hi a khur dawn a nih chu mawle. Nimahse nang leh kei chu e, Vanah khian chhum zingah mah rualin kan chho dawn a nih chu mawle. A van ropui dawn tak em. Tichuan e, enge lo thleng dawn? Lalpa phuba lakna ni chuan a rawn zui dawn tawh vangin thupuan bung 12 chang 14 kha a lo thleng ang a. Chutah chuan Israel fate nuai kha leh singli leh sangli thlarau thianghlim a pek zawng zawng kha e, mupui thlakhing hnih pekin an awm ang a, an tana buasaih thlaler hmunah khan Lalpan a thuk ru dawn a nih chu. Tichuan, thuhriltu pahnihte kha tihlum an ni a, ni thum leh a chanve an ruang kha Israel kawtthler ah mung a, nimahse thupuan bung 11 chang 12 a sawi ang hian van lamah lak chhovin an awm ang a ti. An lo nung leng a van lamah lak chhovin an awm a, he van lama lak chho an awm rual chiah hian ringtute Krista tana inserh thianghlim kohhran tak hi lak chhovin kan awm dawn a ni. Tichuan enge lo thleng dawn lo thleng zel ang. Sakawlh leh lem chibai buktu zawng zawng te hrem turin tawtawrawt pasarih leh berbu pasarih hi leiah hian an thla thla ang. Khawvelah hian e Pathian thinurna hi lei buakin a awm dawn a ni. Chutah chuan berbu pasarihna an lei bo zo chiah ti khan enge lo thleng ang. Khawvel chu kan Lalpa leh Krista ram a ni ta tih hi lo thleng dawn a nih chu. Thupuan bung 21 ah khan engtinge tih kha van thar leh lei thar ka hmu a, lei hmasa leh van hmasa chu awm tawh lo, tuifinriat pawh awm tawh lo. Khaw thianghlim Jerusalem chu mo a pasal ela inchei peih diamin Pathian hnen ata van atanga lo chhuk ka hmu a ti. Thupuan bung 21 hi lo thleng dawn a nih chu. Chu chu enge kan tih chuan nang leh kei Jerusalem thar kan ni tawh dawn a nih chu. Van atang khian e kan chhuk thla leh ang a, he leiah hian e kum sang lalram hmang turin van ata kan chhuk thla leh dawn a ni. A van ropui dawn tak em, ka zuk ngaihtuah thin a, ka lung hi leng a ni. He khawvelah hian e Lal Isua ho hian kum sang lalram hmang turin picnic kan nei dawn a, he khawvelah hian e kan inlar leh dawn nih chu. Tichuan, Setana tel lovin kum 10,000 he khawvelah hian Lal Isua hovin ro kan rel leh dawn a ni. Nuam i kan ti dawn lutuk a e, kum 10,000 kha rei lo kan ti lutuk ang a, ni khat emaw kan ti ang. Nimahse phuar a awm Setana chuan rei a ti lutuk thung ang a, ni khat kha kum 10,000 emaw ti ve thung dawn a ni. Tichuan enge lo thleng ang? Chu kum sang Lalram chu zawh ve leh chuan enge lo thleng dawn? Lalthuthleng var ropui kha rawn inhung chhuak ang a. Mithi zawng zawng te thaw lehna nu hnung kha a lo thleng dawn a ni. Thaw lehna hmasa Krista ruala tho lo zawng zawng, Adama atanga thi tawh zawng zawng kha an lo tho dawn a ni. Chutah chuan Lal Thuthleng var ropui hma khan rorel sak turin an lo kal ang a. Chutah chuan e, thiam lo chang an nih vang khan Leilawn a inhawng a, chatuan hrem hmunah khan paih an ni dawn a ni. Tichuan enge lo thleng zel ang? Setana leh a ṭhuihruaite zawng zawng meidil a paih an nih fe leh chuan chatuan Lalram ropui tak kha e a lo inhawng tawh dawn a ni. Chatuanin nuam ropui takah chuan lengte zawng chhungkhat an ni. Chu chatuanin nuam ropui tak chu lo inhawng ang e. Kan unau kan hmangaih kal ta zawng zawng te nen khan e, chu khawpuiah chuan kan intawk leh dawn a nih chu. A van ropui dawn tak em. Hremhmun rapthlak zia te kha khawpui atang khan kan zuk en ang a, he hla tih kan sa dawn a ni. Mak an la ti hle ang hremhmun metan chhuahna. Tih hla te kan la sa dawn a nih chu mawle. Engvang nge hremhmun tla tur te a thisen thianghlim a min leitu Nazareth Isua kha kan chawi mawi dawn a ni. Fan ropui dawn tak em. Kan tlantu duh tak. Hmelma ten an chek sawlh bawrh bawrh a. Kraws ler e min tlan tur a. Eloi Eloi lava sabachthani tia au vawng vawng kan tlan tu kha. Chu van rama chatuan lal ramah chuan e kan fak tawh dawn a nih chu mawle. Vawiin hi pawh hian a thisen thianghlim a min leitu kan tlantu chawi mawihnawm thar leh sela. Hremhmun a tla tur te, vawinia min chhandamtu kan tlantu hi ka thinlung hian a hmangaih thar leh a ni. Vawinia e, vanram ticket thlarau thianghlim min petu Nazareth Isua i chawimawiin awm thar leh rawh se. Amen.